ole mi lo ngai thatu ten zawai in chi bai karon buk le chewa in lo dam that ngai ka be se ya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hlan le pasa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zo lama ngai nom kan ti zong ani re ni lo te kan lo soi le don ne o tun lai chu boite adam lo box inen i office ron ban hlan te hi ka lo hak le ve thin ema ma se tun lai chu thim nuwa tlai tak taka ler mai hian ron honga a boi thlak thin khop mai in lama ka boi ve thin boxi a no pang dam lo phe hi chuan ti tur hi tam ve thina chu wangin office lama na lama in boi ve oni chuan ka hre thiama chu tiang nilawa thil danga boya dang in nei wanga ron hot lai ni chuan in lama hian ka boi ve thin je te po hi miron ngai to pui ve thin te tin ka pasal ma chuana chu ei lai chuan chuat ka no chung chuan thin rim okay po ni chuan lo chuan a thu phungin no pangdam lo nen ka boi ve thin thu te ron ho ma thin tura ka du thu da chu ka soi ve siapa chuta ma chuan a chuan ka chuat not lai chu thleng chuan ka hnung lama tang chuan mi ron vom ok mai ai nga chu ni phun chu ni mo I chuat no lai ka not mai te pa ka ni hi pa ka du dan ta din kom ve ang chu office bana ka ron ho ma lo boina dang ka nei lo ti vel mai a khan ka chunga thu nei tum su ka no pui ni hi I pasal ka ni hi in chero ka pasal ni ti hi ka hrenga sin ka hriat wanga lom thalel che in I fa te pon an thalel che a ke pon ka thalel ve che a no pang dam sam lo phei chuan nu pa a tran ro langa ya ron ho ma theila ka du thu that takin ka soi mai ni kha khatia kutmin ka tile che chu a chapal bok chuan miron vom le ta ngoro engma sei sui su ka hria lom nang hian mi hearing hlela trian te nen zu kan ina chuwang chun ka ron hot lai ani mei sedang boi pui anga hian min nga ya soitot du si lo hian yom dana hen ka hrefe ka lom I du phachun ka phone po hi check vek ro ati anga nanga min rin hlela chan tur ka pakhat ma om lo ti in akute sirin a tho joi ta a ka thinarim khop mai fa pathum kan nei ve to a kan fa pathum zinga ate ber dam thalo box ine ni enga isong na ya me chadanga boi pui thin ti he ka hria office lama an tho pui ani bok ma se reng mai la engma ka soi chuak du lo ni e karin hela te hi chu engtin ma hian tlem te hian chun ka tilang ve a soi dot si lo hian mi a lo ta chun hriat thiam lo chi po ani lawa ain siam that ve mai a asim ve mai hi ka be sein karing thin a chan chu fa pathum lai mai te kan lo nei to box si ne sarkar a department pakhata anget lo hian a thok ve a asum lak lu hi kan ei bel le kan rin ber phase ne seng chuan kan mang angin thatop lama phei chuan kan buai chiawa thei ngodang ma se sum do na engamo hi ka khoi ve a pathian zara chung tiang atang ka chon paisa te kala lut ve mai ba ka YouTube channel hi keima te hian ka siam ve a in chung ka ti file te ka chevel te le achang chun mukbang han ti ve chang te ka nei a chon keima YouTube channel atang po hian paisa te kala lut ve thin to bok ti chon akute silfaya a in ti fel fai zo no chon room lama chun lut zui ta a ngor ina choina vel te chu ka ti fel faya amuzui ve mai dona mo ka ti lain dariat apel to a rumatang chon ron chuakin zain chu karon holawang ati muka ti chon pon lama chon chuak zui le ta o fa te dam lo lai tal he chon o han in siam tha ve de ula I fa te po hi han ngai to ve de ula tha to ra ni a he ti ringot mai he chon kan ma kho he wa han eng lo tak em ka te zui mol mai ti chon zana chon asaya nge in haron holawa zana ron holo ta chu ati thin dan ani a kar khata hian zan ni vel he chu ariak chuang nge thin tiang chuan akho sak dan le om dan ni a keimanu te lama po ka hril ngai lawa amanu le papula po hian om dan hi ka soi ngai heklo nikhat chu afarnu kan ina chon ron lengin afarnu bula chon om dan vel te chu athupungin ka lo soi ve a ta afarnu chon ka pa te bula kan soi nge ten om lut tok ringot mai patling pui to fa heti thuau to nei le ngal enga tinge chu tiang te a om mai a ashim shima kanu le ka pa te bula po nang ma pon dai re ka soi ve tur chelo a he tiang hi nuam ka ti lo zong ania ne nang ma pon thade win thiam takin lo soila a keiman va hek ngor zong ai soi phe chon nu le pa te tan chon an fa pa ani a tran te pon lo tran mai theya chota afarnu chuan han tran chau te se keiman kanu le ka pa ju ka ron ma chhona nge ten om lut tuk mai afarnu chuan atia afarnu hi an farnu nei chu ni a an unaw hi pa patni an ni a farnu pakhat nei unaw an vain pathum an ni a an farnu nei chun he chu a fel khop mai min support em a tin
ka pasal hi an unaw ching ano pangber ni in unfar nu mai chia hi alai ni a uber me pa omboka an uber hi sarkar na thong nget zirtir tur primary zirtir tu ni a chuwang chon sarkar na thok nget jok ten ni boka ti in puilama an ni hen oma nu le pa te en kol tuwa an changa ti chuan sunday lo thlenga kanu le ka pa la chuan sunday tu ka chuan cho ei turin kan chung ko a cho ei phe turin min ron thila kanu le ka pa te chuan zil an du zil hau pa an tu mani nge nge yang ti chu karil ruwa chuan om ngal a chan chu afar no bula khan om dan thupunga ka soi to awang khan ani khan a soi nge nge don si ti chuan sunday tu ka chuan cho ei turin in khom tura in siam sa vekin kan pheya ma se ma chuan a ve thung ro hi chu a in khom ngai lawa ti chuan kan chung ko chuan kan pheya cho kan ei ma chuan chung in khom kan manga ta chuan ka pasal pa ka pa chuan hun mangin pa chona chung chang vel po chu chung in khom man pa chuan a soi chuak ta nge nge a kalom ang reng khop mai chu tenga kanu le ka pa ten an lo hria a ka pa in chung in khom na te an soi chuaka an cham chuak ta chu te chuan tong trai na te po chuan kan ming kan nu pa ming lamin ka pa chuan min tong trai sak pa boka te chuan thatakin tuk thuan chu ei cái ni nu fau ro chu in khom torin kan chuak zui ta ngala kanu le ka pa te in atang chuan ani ve thung ro chu kan in lama chuan hota aniang ti chuan in khom kan banga ko ran me chelama hian group a committee a kom ve wangin committee tur an ti a ti chuan kan committee khomwanga kan committee zo chu chonu in khom le turin khonge choma in khom thom no hi chu kan wa thak te ang ti in lama chuan keima in ka honga ta chuan ma chuana ka pasal ma chuana chu lo omin in chung kalu che chu kongka kalngal roka enge om zianga te kongka khai kalngala chu ta ma chuana chuan engwang kanu le ka pa te bula khan min heka engwanga min hek ngam ngai ni I pasal hi enga ma hian min ngai lo ni mo vo in chu dan moi kan zir tirang che voi khat po kanu le ka pa te bula hi min han hek le te I chan chu a chau viawang khoi mo local te ti in ka pa na chuan min kain room lama chuan min potlu dora te chuan no in khom le tum kha chu no po in khom thei to lo chuan room lama chuan kanu le ka pa te bula hian voi khat po min hek le ni chuan min hek le ngem soiro ani lo chun vo in ya hian remna ka pedon che ati kol vela I du phot chuan remna chu min pero ma se kanu le ka pa te bula hian chethem ma in ka hek lo che ka hek na chan tur che po hi ka hrelo ve ba ka mi hek ching ka ni lo ka ti ve ta ngata ye direct in kanu le ka pa bula ka soi lo tlatani chumini chuan kut min han thla na seng chuan mini la hian ka ho nga lang ka tiril ro dewania ma se kut ero chu min thla zui ta em lowa ti chuan chumini chuan kai po chuan ngai zong nei thu po chu chiang tak chuan ka soi chuak ve ta a ka in hau deuh ka in hnial deuh hrep nge a ngai zong anei chan ani po chun ka chiang ka soi ta ka chuan a in zep thei ta bik lowa ngai zong anei chana chuan ka in chei tha pe lo te amit la tura ka thiam tok lo te chu tiang vel mai chu chuan lama ani le in chei vu tu kila ler min ti le si anga I in chei pe lu tok mi mitla ki tum te min ti le si anga kan ti vele ta ka chuan ani po chu adang vele ta dewa arui lo hi chuan ti vak ngai na hi han tong vak ngai na hi shabik lawa ma se arui hian aswal thiamin tong kam po arui hi chuan a thiam ve su la ma se arui lo hi chuan han in hniala han in chan tak hi chuan adang ma cha zo ka hian a tang le fo thin chumini atang chun om dan chuni po chuan asim chhowe de tura ka nga ya ama pot lemin anun dan te po chu dang lam ve hret chu motor te po om chhowe a ma se khun lo rei zela thlakhat an ral le me chuan anun nga ya bok chuan lu le in a bial nu bok chu a boi pui chhole ta zankhat chu ka thenrim lutuk chu a bial nu te na chuan ka vakal chila iron hodon nge heta hini om hlen don kongka ka kal don ania to na hen karwal iron hola wani chuan ka wati a ka insum thei to big lo ani ti chuan ma chuan la ro lu I van za pui om ve a khoi mo local te in po na chuan min kai chuaka enge ka za pui om na za pui om zok nang ma hin lo mi a nupui nei reng chungin ngai zong ineya ti hian inupui fanau te ai point ingai to zoka zan tinin min len sana ifa te po hian an thalhel ve che in kai po hian ka thalhel ve che sin kum som zet kan in nei ve to a kan fa te hi a upaber hi kum ko ani in adot le hi kum sari ani a ate ber hi kumli ani ve thunga an ma ni unaw ang che hian kan milai hi meichia ani ve bok
pona chuan karwal hian ni hodon nge don lo soi chiang ro ani lo chuan direct in kanu le kapa te pula ka kaltlang le kha langa engkim hi ka soi le vek ton ania chu tia ka ti ta ka chuan ni po chuan law ve devin adik tak chuan anu le pa te chu a law ve lutuk baka a u te nu pa in puilama an om boxi a an mani unau jinga ma no pang bera lo ni boxi nen hian a chuk te hi chu a zaithiam na lau thiam ve khop mai te chuan karwal chuan a hota a in lama chuan in kan thlen nuwa chuan ka om dan le chu tianga a bial nu arim na ka wa kalchil vel chungchang rengot mai chu soi zuya ka tianga ka chet le khai du to lo chuan i om dan hi simla inun hi siam thang che inun hi siam thala sim vek la ka tiang khan pakhat mai kom lawang kai chuan i za om lo hi ka lau em a zu lam pang zonga phe hi chuan in lo tur hian voi khat ma voi ni thleng hian ka tingai lo che inun hlimna ani a ba ka ni e roi lo hai lo ai om chuan nang chu mi tong tam lo ni a me zak zum mi tong tlem ni a then rola pol ve the na ni chuan a hlim ve the na ni chuan ti hian kai manu le pa te laka po hian i thlawang hi ka hau zel zoka ma se tu na chuan izu in pi alama hetiang ai zong i nei kwal chho ta vel hi e ka ngai thei to lo ka tuar pe to lo hetiang hi chu cho wang chuan i kal te ka hrian ni chuan ka ron kal chil zelang che chhun po ni se zan po ni se ka te ve ta shepa chumi tung chuan kan fa te u te pahni chuan a pa leng to lo la kan bula om vela pa mi pa te chu timothe pa po ina oma afa ta nen e checker ten khela chess ten khela carrom ten pena kan ni chu nang chu i leng zela zana kan bula hian apa om ve mai mai la ti ina fa te pahni po chuan an lo ti zui ve a chu ta chuan ma chuan a chuan ina han om ve mai mai a in bula hun han man ve mai mai te hi ka du ve thin lu to ka lo ma se ino hian min phun khum renga mi soi sel reng zela akianga hian kom pe lo lo a ti chu ka wa mel ro a do su i om ina om nuam eti lo na tur khopin kai hian ka phun khum lo che i om dan hian zir se nun phung pa ngai nung ni lang e ka phun khum na chan tur cha pakhat ma ka shelo ka sei to kha mi chuan an pasal te zu in ringot po hi an phun khumin an thin rim khum boy an khuma an soi sel boy zela sin izu in phe chu pakhat ma in ka soi sel ngai lo che hi ma se tun lai khu sak dhane ro chu nun phung pa ngai pi alam i kal thuilo to ka chu wang ani ka soi sel thin che in siam thave to don ani hi han ti in be se na nen hian rel ru te po hi an hlimin ngai to te po hi an ha chol ve de uthina angai te boka hian ilut le a hetiang hot mai hi chon e nakina phe chon to zo khinge du i than hun hi i than angai hun hi la thleng lawang ti po hi a soi thei lo ve ti in ruma kaluta ruma chon run ru zui ve in khatiang ka chon voi khat ma te to lo sham ro kan fa te hria ta phe chon a zo om lo ka tianga fa te hria ta po ni se hriat lo po ni se midang hria ta po ni ro se ti i du lo ni chuan nang ma kha in siam thamai ro ka ti che ni lo om ni to ta ka sam khui mol chu nung lam tang chuan min ron ko in mi ron pom ti deuh chung chuan khan tur ngai ti lampang song ka soi su enga nge nang ka thlan lawang chele ka thlang che hei ka thlang to che kum tluang atan kum khu atan ka tiam pui to che a enga nge nang ai midang ka thlanang ka ai midang i thlang lo ni chuan kan kianga hian hun mang tam ve ro leng chuak to su i bial nu po hi ngoro ke ma hian anin chunga hian anu le pa hria tan chung ko om thep la hian vakal chil la wa hawela vazil de ule kila tha so tiang lampang ke lo sham ro ka ta na mol pho thla don lu tu ba ka nang point is om nei hlawanga kan mol pho don lu tu so tiang chuan ka zom na ka hlau le hlau lampang kha ka ngai tu alo nang ma ne na kan in kar tha the ka du a kan fa te hian nun phung pa ngai nei ve se ka du a so tiang ni lo chun kai ma hian ka do the lo hun a thlen vai chuan o ka ri rop mai don ania kan in then chuan kan fa te fa ran ne don ti hi sata che kan fa te la chu kha tokin an in nat chok an in dam lo nom sam lo chok chho ta reng mai box in en ril ru tho apik ngai to na tho veng lo thin khop mai ma se ka no le ka pa te ma no le pa te bula po afar no ma mi bula po chon ek ma ka sei chok du to lawa ti hian ka ngoi mai mai anga ka tuar thei lo khuna thlen huna chon ari ro panga chu chu to mai ka tiril ro ve ta ti chuan ani po chu langsar lu tuk chuan a vial no nen chuan in kop chho talawin hatiang ka soi selin ka thin rim khum na sata boka azia om ve chho don ta niange baga kan fa ten dam hle thei bok se lawa te hian in mu chok ve don niange ka ti a tong trai na nen thei top cho in do theina topin kai po chuan ka be chho ve zela chu tianga pa berin a om dan thalote asim tho chho don ta ni a ka hria da wang chuan kai po kalom em ema
kanu le pa ama nu le pa te pon chanchin te min zot ve thina tianga po chuan a fel to lu tuk tu na chuan hei a in siam tha chho ve don ta ne ange ti in kalom thu te ka soi thin ma se tianga re ru thlamuang le hadam taka hun ka man chho ve mek lai chuan chu abial nu nena tang chuan naw pai thu kan hreta chotia naw pai thu kan hria ta tang rei vak lawa chuan kan fanu kan fa alaita kan me chanei chun dam lo an unawa in dam lo chok chho reng mai kha a me che ber chu dam lo ve dewin ani po chu zual tel tela te chuan dam do ina te kan ompuya ma se azia lei theilawa ril ru ha nen thenarim box si nen fa te dam tha theilo box si nen chuan ama chunga chuan ke po ka thenarim trun reng mai te chuan doctor le nurse ten thei to chuin tran han lama se kan fanu ro chu anun na kan chan zo talawa apa so le lulul om herlo tuk chu boite chuan atuar ta ni ber hian ka sia a karil ro analu tuka kat pha thei hial dona ka hriat awang chuan a heti ringot mai chuan te in kan fanu kan suna tanga in leng thenrol thamin len pui tu te khor ron leng te an trin an re deuh tak nu a chuan keimani in lama chuan ka hong ta ni chuan ka fa pa uber le kan fa te ber so ta chu kan fa te ber ro chu la te dewa wangi ke man ka hruaya te chuan apa le a uber chu in lama chuan oma ma se chu tiang khopa ka thinrim na le ka thin urna karil ronat na mu theya alang vek to chung po chuan asal ma chuan a chuan in siam thada nekin a bel no chu kan in lama te chuan alo hroi thina chu kan fa uber te chuan kabula haron report vek mai kanu le ka pa te po chuan amak em lutuk ani zo zai to lo an ti ve ta a hetiang ngot mai chuan tinge kan tiang te in chung ko en ro kan rel ta aswal man le om herman kan chung ko a lang chuakin kan fanu in atuar to chung po a in siam thatum reng lo ma chhuana chu ane na chuan e te kong ma in ka kir to don lo ti in kanu le ka pa te bula po chuan ka soi ve ta a chotia kir ka du to lo thu ka soi ta ka chuan kanu le ka pa te chuan intige kan ti ang sum kan chho mai do na mi ni chuan an ti a ma se eng po ni se han khak le deuila ti in kanu le ka pa te chuan za an ngai shama te chuan no dewa chuan ma chhona chuan ngai dam kanu le ka pa te hena ron dilin keima wang ve kani a boite kan suna chan zong po he kanun dan dik lo le fel lo wang ani chu wang min ngai dam ro u khongai takin ron ho sham ro ti in khongai min ron dilin keima po chu ngai dam min ron dila chu ti ta na chu ti in chung ko ro kan han rel ho le a kanu le ka pa te chuan eng po ne se han ho ve le phot mai ta che baka mami in sun zo chawa ta tianga han in then ngal ring ngot po chu mi nga ya po moi lo ve a za lo e mayan ti awangin kanu le ka pa te thu o in ke po chu ka kir ve le ta ma se chu tianga ka kir chu ma chuan chuan eng ke mai ro man sa ka ti don nge ni ka kir nu a chun ril ru na taka min siam thar le adu wang ani che kang chumo ka kir le nu a chuan ama zok chuan ita tang chuan min chu asanin abial nu afa pai mek tu lam chu panin aru karal pone to lo chuan an tlan dun tange nge a chuta zet chuan ma wanga ka thinlung na te karil ron na te an tril dar zauta thinlung na ngai ngoi le ril na ngoi ama wang ka om thin na zong kha are to kadam hoi to zokin ka sia tu na chuan aru karal le to lo na langa pawin en kim a om alang chuak to boka ti in ke po chu kain ti pau khau ve ta a boite kan fanu kan sun na a wanga ril runa le lung le na te ro chu ala re lo chu te kan fanu kan sun na ala re lo te lul len chuan chu te nga midang min han san thei ta chu mi mak tak midang lam takani anu le pa ngai po chuan ngai dam du su ngai dam reng su ngai dam tla ka le lo misual e ma chuan a hi om her lu tuk ti in keima bula po chuan ngai dam mi alo tur chuan nu le pa jok chuan min ti a achung te hi chu kalaman tangin min ngai sak khop mai mi in lo kan ni boxi a eng po ne se bongro hila chuakila kan in lama in la vekila a tha ang ti in amanu le pa te anu le pa te po chu karon ve te chuan ani po chuan tu tiang chuan remin te poya e bongro hi kai mani lama eng ma la ka ngai lo lak tur om lo nakina in nu fa in sang te point la chang du the chunga chu lama mo vek do na chu wang nang mani lama la vek ro u lo da vek ro u in om du na ero kha chu in du na lama om mula nang po kan in lama in pui lama karon om do nei ti poi na poi lo mam pui te poi fa te po ni se an ti kanu le ka pa amanu le pa te po chu an felen an ril ro anin hongin an ril ro an za azau khop mai ni e anu le pa te he no le pa pui tling tak an ni an fel ema an fa u te pa ni po hi an ril ro pui tlingin an fel mami an far nei chun po hian kalama hi tang tla takanin kong ngai ema ne na
in puya ka mau ve lai po in an upaber po afela anupui po afel ma se machuana hi hetiang taka kholo hian achor chuak chhota hi amak zok khop mai ti chuan keimani in puilama chuan keni po chu kirvele in kan han omvele ta a tuna chuan in thren pa ngai tak tak ang kan lo ni ta ka wangin ni lama chuan ril ru te po a thoveng zok khop mai ka kirle anga atun manun ang bok khan a umle anga ti angai to na man ha kha tuna chuan angai to lo ye chuan hun rei tak chung chu keima YouTube channel lampang po chu ka boi pui pe talawa sumdo na lang po boi pui pe vak lo chuan kan omren ro na ti chuan taksa te kan han in kola hresel lo na engmote po kei po ka thok rim ve box inen ka lo nei chho ve a chunga te chuan doctor te ronin kei po ka taksa hresel na lampang te po chu kan en kol chho ve a then rual tha ten an thei ang angin min hnem ve boka lungai du re reng su tuna a kop pui tak atlam pui no hi chu mei che khosak nun phung pa ngai lo tak mai ania nakin loka amanen po hian re ani in kop don lo re ani in zui don lo lungai reng reng su nakena chon nangma lama ron kir atum lenga la ron in chir khopangai damdil tu zo ka chela ron tang don lutuk ti hian a mei che hre chiang tu te chuan kabula hian an soi ve thina ma se ke chon a mei che ro chu ti hian ka var chiang vak lo ni khat chu mami u afar no chu kan ina chon ron kalin mami po chuan lungai du reng reng su ma chuan hi lal ma chuan na kena chuan alla ron in chir don lutuk ngai damaron dir don lutuk che ma se lo ngai dam to mi asuang che he chu ka hil do che ngai dam to mi asu afar no jok po chuan atingong ngong mai ni ama chung telam po hian min khongai eveka ka tua rei ve tok to ani chung te bula le lama reportin sei lo mai la ka tor na hi chu tam tak min tha chiang tu te chuan an thre ve ka big takin mami phei hi chuan ka tor na san chia hi abula ka ser ma pokha a hre dai to tiang hian tor vela ke chu tiang nang ma hian ka ngoi thei lawang ka bula pokha na ti ve thlota tiang chuan hun ten her liam zela kei po ka taksa hri sena lampang te kan en kol chho je om ta ka chuan YouTube lampang ate po chun active chho vele ta in zai lampang hi thiam lo mai la ka tui ve a tum khat chu YouTube ami soundtrack omsa ka playa DJ Dalven himihla liam mairo ihla kha ka covera chu keima channel lama chuan kan upload kan da ve mai teng ti in kan da ve chu keima din mun le ka hun ton mek te na in mil chho la ani bok wangin kela in thin lung tak zatin ka sa a kalau samoi phian nge ni chu la awang chuan ka video chu la ka sakna video chu YouTube keima channel ka da chu a viral chota a karin phak bakin viewer antamin comment aron na sa maya tarang chon ka channel ka YouTube channel po chu subscriber aron pung ta luai mai ti chon chu la awang chon mi te hriat lo hlo chhota in YouTube channel nei tu lian jok then khat mi pani lai mai chon mi ron kom ta nge a tarang chon zoram dung le wanga chon zaithiam chuak thar ti in mi ten min hre chhota a karin phak bak be sei phak bak thil thleng chhowin te chuan zanya tur program reilo te a chuan ka hmuta hlol mai makkawan ti tak te chuan ka zai na masaber ka program nei masak bera chuan ka zai ma in thu toy te soin hela kalharon saktur hiliam mai ro ti la khani a in lo ngai thla to mai theya kha YouTube lama ka channel lama te ka da ka ron sale dona keima anga pasalarin omlo pasal ler nei din mun kher khan taka ding ve zong ka ta na karon lanin karon satona ni ti in nukul treo chongin ka zai ma chuan kan soya chumi life ka zai na te chu video in min lo cover hlama wangin social media lama chuan chung te po chu viral le in ta changat phei chuan min rena sane zuala ka be se na zong about to nuwa ama ma chuana po ka be don effect to nuwa le pathian lama thleng po in ka be dong hial to a ti ngai na ka hre to lo kalangai na hre to lo nun be dong chaw ngoi angvel chu ka din mun ani to a ma se tianga nun be don awang le ka ngai na hriat lo awanga om top the ani lo awangin YouTube lamte han ti thar le a sumdon na lamte pangte po han ti chho thar le tuma ril ro ka siam mek la ya chu tianga ka video a viral da thut mai chuan sang taka tho le khata Nupui ang main min thlo chho tir ta dor ne ber mai hian ka hria ti chuan chumi ka program ma se ber nei atang chuan zai tura somna ka dong chho tamol mai ti chuan ka fa te pani po chu school an chol chang chuan chu tiang ka program nei te chuan ka hroi ve thin ta a ti chuan liam mai ro ti hlan ringot lo te hladang te po chu sa chhawin mi hla sang te kan cover ve a
ti chuan hla phua tu then khat te pawh an hla sa tur te pawh in min ron ti tok te min ron du sak tok te pawh ka tong chho ve ta a ti chuan music video te kan siam chho ve ta ti chuan a rei lo te a thok le khata chuan chu ka music video pawh chu viewer an tha em in chu pawh chu a viral le ti thei ani a pathian hi avan tha tak em ti chuan thlathum zet a ve tak nu a phei chuan keima YouTube channel bi ka pawh subscriber noi don ka lo nei chho ta reng mai ka van lom tak em ti chuan chung ka YouTube channel tu sum don na na chuan mang chho pa bokin ka sum don na lam pawh ka somar te nei bel chawin ka din hun ka hun ton zong te engkem mai ka real life hrengai lo ten tam takin lo hriat pha a ma se chu chu mi te du sak na le mi te khongai na ka don pha na a lo ni reng si ti chuan ka fa te pani ka fa pa te pani a uber le a te ber sikul chola piang chuan ka hruai kwal ve thina a te ber chu chu tianga la zai thei rual tak tak na lo ma se a thiam ang hian ni pawh min lo ti pui ve thina chang chuan ka zai na te hian ka lo din tir ve thina ma se u zo a zai ve thei to a kum som a lo ni chho ve to a chutia ka fa pa u zok upa zok lo zai ve thei ta te chu mi te lom a hlo ta em mai chutianga thok le khata rin lo le be sei lo lu tu ka zoram dung le wanga milar kan han ni tak thuta chuan pachhuana te pawh chuan ka chanchin chu a lo hre ve ngei don ma se anna kha transfer adila mundanga khodanga anin transfer ta dai khani a ti chuan kum khat zet aliam chhota tum khat chu ka fa pa u zok nen zaya min somna program lama chuan kan kal vele a ma se chulai zaya min somna kan program nei na tur chu machuana a thona a inson na khone ti reng ka shelo ka ring bok heklo ma se kan zai zo kan program a zo no a chuan ka fa pa chuan nu ka pa ka mu ati a oi omlo e mai henga khoya mai pai mulawang kai ro chuan ka lo ti mai ma se ka fa pa chuan ka mulom ka mu chiang lutu atia a poi lo chu i lo mu nei pon hela ya lo thok te pon ni ma na te chuan zan lama chuan kan thlen na hmuna ma chuan a chu ron kalin min du saka min che bai tu thla min lak pui tu te thil pe min pe tu te kara chuan ron lang ve lolin thak lo lak pui ve thei cheu ngem aron ti a da ka fa pa mam pui a chuan ka ti reng kha nu ka pa ka mu ka ti kha lo ti wata te chuan mi satlia midang satli ang tho chuan thla lak pui tu rengo chuan ka lo din pui ve a bak chu min biak zui thei to lo turin ke po chu ka om zui mak mai amel ka muring hot po khan ka thinarima karil na thar le a chumi zan phei chu mut po ka mu tha thei lo enga tinge a thona khoni de ka lo hriat lo a thona hmuna ni ti lo hriat lang chuan he kan program hi hemin som na hi lo ti lo tling mi lo la tha tur ti ringot mai chu ka ngai to a aral khata min lo hri a min lo moni chuan ka tiang kha tok chi asin mole enga tinge mun le hmuna kan in mu le eng tinge mun le hmuna in mu dan he hera chua thei lalpa ani nen hian voi khatma he hringlen khovela hian in ton non le hi ka du to lo ti in chumi zan chuan ka tong trai nan ta hial mai ti chuan khon kan honga zaina tur program neu chu om chho ve zel ta box si nen chung kan zaina vela poisa ka hlo chho te po tuna chuan atling khom ve ta chep mai kan nu fa hawin in dang don po nila in thatak man to ve pa ngai tak za pui om lo tak lo theile ke mani nu fa ho in kol chho theina tur chu pathian zara ka hlo chuak ve to chu tianga zaina lama mi te hriat ka lo hlo chhota te chu ama nu le pa le achung te chuan min lom pui ema a big takin afarnu mami po chuan min lom pui khop mai tum kha chu ma min en chuan bazara kan kal do na en po de sela tuna chuan hei hun te liam tam tapoka e tuna chuan te hian a social media lama te i lo larin zaina tur platform la ni se inei chho tamol mol mai box si a nangman mel du zong deuh te nung chang du zong deuh te khatia te khai lo nei ni point ke mani lama hi chuan in thla hrona ngai mi lo nia pasal tu thatak hi mula te hi kai chuan ka du sa mania kan thian pa tlangwal fel deuh mai hi oma a ai me lawang che chu ka lo te pui hian zok don che muni le a mel po tha a pumro po a lian engani a van tlang pa ngai viawa ten family lama po background thatak nei nia chung ko sumdong chung ko nia nang phei chu sumdon lama tu le ngala tin ma mi chon min soi puya kanui ringot mai goro ma mi pasal ti lampang he chu ka ngai to lo tuna chon hei ka fa te pani hi ke man ka boi pia ke en kol lo chuan a pala a omdan zong te hian in shevek si a ka fa te ke chuan ka trul pui don ka fa te luka katana ngai sak tur le katana ngai poi mo tur hi om to in ka helo ba ka pasal nei le ti lampang chu han nei le taila ti so le palte lo oma cho wangin mami kan chan to box si a entina na pasal tur chia tha po lo pule ta ila
ka fa te nen hian kan in kar te lo hlat pha emo te kha lo ni anga chu wangi ka fanu ka chan to a ka fa pa te pahni hi chu chan non le ka du to lo a an ni ne na in kar hlat taka hi ka du lo chu wangi tu na chun thlu na ka siam vek to pasal hi ka nei non to don lo ka fa te pahni hi ka tan chuan ka dam chu in ka boi puyang ti in mami afar nu bula chuan ka soi ta pop mai ti chuan hun ten herliam zela ni kha chu ina room lama ka mai maya ka mukbang don em moni le o ti a kai ngai to mek lain ka fa pa uzok chu room aron lotin nu kha ka pa ina budu cheron ti chu ka phudeu zok mai ipa a etingai pa chu miron biak tu anga nang hi midang ipa moi a o moi ti te lo mo a le lo nu ka pa lom ka be pe lo ofro ka fa pa chu nu be ram la ngatinge ipa chu be tura min tu na chan ka fa pa chon a no be turin ka du che poni chuang lawa ma se nu ka pa ne hian in be thale ula ho le la ti hi kai chu ka du dhana sin ani lo chon ti hian fa sha in kan char char dona ka pa hi chu nu kai pon ka hol tuk ka ngai to chen chang phai hi chon ma se nu ka pa hi mo ingai dam thele ani lo chon lim takin kan le theyanga a thadon em asin chu ti ka fa pai min ngen tak ka ta wang chon ma chona chu kan be a chu ta ma chona chon ringnun khowela hian tiang re re hian ka be hi dongang te hi ka ring ngai lawa khongai takin min ngai dam ram te khai thlani liam ta khan ka na ka chana ka na khan ka post aya khan home minister te an vole awang te an ron thun dai maya thilthui thil tam a soi ma chon chu tiang lam pawron sei boya ngai lo inu puinen khan lim takin omro u wa ka kha fa ineya ifa kha ngai to aro poite te unaw chu kaiman ka ngai to the tuna chon he pathian man somna ka donga engkim i riat vek to kha ta ma chona chuan ka ria lom engkim ka mu a ka she ve vek in chet dan in om dan social media i om dan zong zong ka lo mu ve vek zela ka lom pui khop mai che ni Emes songa don hi i phu bok ani ma semo inu pui ti min ti lo ram ro nu pui ka nei to lo ba ka anaw pai kha a ring reng reng hlei nem thlanga atlina chiat te lom chuan ka na ka chan tak nu a khan ama nen pok anin then zui ta boka midang min san dai to vai min nei san dai to tu na ta chuan kai po in lama in pui lama ho ka du dewa ma se nang ma ni nen kan kara lo hla ta box in nen hian ho ka ria ba ka chung te kanu le ka pa te ka mai za ve tho box a ya ta ka thil te bula kala khu savel mai ni hi chuan mo zu po ka in ngai to lo pathian lama te hian hoi ka du ko hlana te hian in man ve in khom chho ve te ka du a ma se ka in thlashung box hi ka ria lom zo in lo chan tur chu i na i chana poisa in na tur nei to lo wang ani chu wang mi ron be boi su nang ne na kan in kar siam that le ti lampang hi chumo chethem po hian ron be se reng reng su tuna po hian mam puyan be tura min ngen tlat wangin ka be mai che ne hi chu ni lo pe se chon e biak chang che pakhat mai ka nei lo ti lo she don ni chu ta ma chona chon ka ria lom tuna chu nei lar to a ke lo be tu che tam takan omang chu nuam atm kha ma se khongai takin ka ngen le ram du che vai khat che min ngai dam le ram ro a top nan kanun zong zong ka in siam thanga pathian lam ka hoi to nga sa khuwa ka belve to nga kana puitan nangma tan pasal thatak nei ka tumanga ka fa ta na pa thatak nei ka tum ve to ang i soi lai khan nei lai ani chu minon me boy to hlek su ti in mam pui chu phone chu ka pe a kha pon lama ba bero ka ria ta po ve su ti in ka fa pa po chu pon lama chu chuak zui ta a ni e ka fa tan hi chon le lama chon fa sha ringot maya han seilen chho tur chu a han lo khupur ve lo ni point ka thiam lo mi lo ka thiam lu tuk ma se ani kha pom le tur chuan ka tan chuan tu na ri chuan a thei to lo ani ti chuan hun te herliam zela kani po program anga chuan kal zelin zai chho ve mop zela thani don ral le ang tia chuan ni kha chu kan ina chuan ma chona chu roi deuh phel phualin tlai zan re don nei lampanga hian aron lut lol mai chokron e ve don aron ti a mel ka mu che chu room lama kai ro chu kalut zui ngal chuta ka fa te bula chuan kan fa te bula chuan inu khan ko chuak te wa ti a ka fa te chuan minon kawa ma se ka chuak du lo ke chuan kanu le ka pa te chuan ma chuana chu lo kam khat ve ta in izak lo e mai a in za pa lo thlak lu tuk he tiang ringot mai hi chu khatiang khan isa zu mei do san to nuwa eng tiang he tiang ron la be se le ngam nge ini chuan ma chuana chuan kanu ka pa khongai takai min ngai dam ram ro u ni e ka thiam lo ti chu in sai po ngai lo ril non ka ngai lo ka hrelu tuk tlat ri ru ha reng reng in tun lai chu ka hun le ni te ka chiar liama kanu pui le ka fa te ka ngai ngoya nu pui thatak ka neya fa te dom tak pathian min pe a ma se khatiang khan kai chon ka kholo sana ka khobo sana ma se ka sual man chu ti hian ka mu chho mek zela chu wahin pathian min hremna pathian ina kut min thlak na hi are theinan kanu pui kiang a hian om le ka du ani chu pathian man som dong tu ani a pathian in amangaya
kan Nupui kia ka om lo chuan pathian an sei ka chunga hen a thleng zel tonin ka ria chu wangin ka hlawani khongai takin nang ni pon min ngai dam ula ani pon khongai takin min ngai dam sham ro se tuna chuan kumkhua atan ka tiam non le ang sual kong hi ka zo to lawanga chu po ka in to lawang kanu chuan ron kal la ron be ve ta che ron ti a kanu ka bedon lo ka bedon mi lo arang theyang berin horo se chuak vat ro se tia ka chua du lo ta ka chuan ani po chu atopa to pa chuan a ho chuak ta a ma se chu me zan chuan an in lama tangin a uin min ron phona ei lalma chuan a hian kanu puin mam puinu hian min ngai dam du don lo ai chuan kain tha don ati a aban rek aban vel lo zai thi chiam maya entinge kan ti don arang theyang berin iron kal theyang em ma se kal katum lo a zan en chu zaina tur program kanaya karon kal man lo alo ngai phot mai ro a nang manin lo in ti dan than in lo ti to mai teu kain rol na tur chi po ni lo chu ba ka ngai dam thei to lo min lo tha thiam sam ro nang mani po in ani ngai dam le pom le tur hi chuan ka mangai tok lawa te po a lo ngai ve to mai ro a boi thak ti ngai na om to lo ka pom thei to lawa ka ngai dam thei to lo tu na chuan en po ni se hun te han her liam le zel sela chu lampang malam hun chu ni pathian chau na hri amalam hun tu man kan shelo tu na ri hi chuan chu ti mai chuan kai chuan ka ngai dam thei ri lo ka pom thei ri to lo ve ti in phone chu ka da ta maka ole khati zong kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta milongai thatu ten zawai in thilung le ti tak chu tin lom thu karon soi le hun man nuam fek ule story dang ne non kir le thoi ka lo tum don ne o ka sui lung len an ka bia thu ito na boi te shilin lan thei lo che mai la zain ka shil wang khuleng kin to na mo ma se lung len doi ang mi dong ka tong lo o ka lung di zun ngai reng reng hian mo ni chun zan om kho harin ka bangral chi len na khua hun lo hi zong apoi ani tu ma reng hian ka chan min don ui si lo ma na lim te kan khian chol zong kha uaya chulin pian ya tham ral ma se dua ten na ne man su ale nge karing kei ni po in lim sai re le ang o kalung di zun ngai re re hian mo ni chun zan om kho harin ka mangral chi len na khua mun lo hi zong apoi ani tu ma reng hian ka chan min don tui si lo o kalung dirin om te in lo om la samang chen nan bia thuem dong ta lo chu ngày ngắm tên gian một chín dài lên lệ in tuần măng mùa dâu mà chua nín cả giá ta nghề ô cả lung đi run ngái reng re hiền mô ni chun gian om kho harin kam bang ral chi lên là khua mun lâu hi zong apoi ani tu ma reng hian ka chan min don pui sei lo o le lung dirin om te in lo om la samang chen nan bia thuem dong ta lo chu ngày ngắm tên gian một chín dài lên lệ in tôn măng mô dâu mà chua nín cả giá ta nghề ô cả lung đi run ngái reng re hiền mô
chu zan kho harin ka mangral thi len kho hum lo hi zong apoi ani tu ma re hian chan min don silo tu ma re hian chan min don silo